Awle, story thar kan ngaithla dawn anga CCK Lalchhuan awmi ziak Esa tih kha a ni a. Ani hian min pekna rei tawh a, ah story ka dawn te a indawt dan ang zelin tiang hian kan chhiar a, ah min lo hrethiam hram hram anga min duhsak tute hnenah lawmthu kan sawi bawk e. Bung khatna ngaithla ang aw. Aa ngawi ve mai mai rawh. Ka pi chu ka melh hrawk, a lo nui sun sun. Ka thinrimna ti dai sawng sawng nghal. Hei hi lawm ka pi ka hmangaih chhan. Ka ngawi thei hleinem. Mi pakhat sualna vangin mi zawng zawng sual vek turin min ngai a. A ni reng ang chu, Bible ah pawh awm kha. Aw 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 nikinah ka lo chhiar ang, ka beng hupin ka ti a. Tun hi chu counselling inpek hun a la ni rih lo tlat. Chhun thil ei tur siamin ka phi chung a, a khat tawkin ka pi in Muangchangin che rawh, uite vawi khum ang mai a lo ti thin a. Kei lah ngawi reng thei lo ta na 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 chuan kawng dawm meuh a ding kawi sawiin ring leng lawng chuan Ka pi, uite kan nei lo ka ti muang ban charh zel a. Kan nui nghal uar uar zel a. I nui ring thei lutuk nulai nih kha. Ka pi in a sawi zawm nghal ziah bawk. Inhlawhna tur advertisement hrang hrang ka en kual a, a then hi chu a hram mah mah thin. Ka pi in, Ram dangah han kal vaih teh, i lo haw tawh lovang, tiin min vo ve chhen bawk a. Singapore a ka kal kha e, a la na ngat ngat em? Ka pi, chhungkaw dinhmunin a zir loh chuan kan kal leh mai niang chu ka ti thin a, min counselling nghal char char chu ni mai. Tlai a nia, eirawng bawl a ngai. Kan ek chhuah leh mai mai tur ngaihtuahin kan buai nasa thei bawk sia aw. Chawhmeh siam tur lah vang thei si. Nunu, na chhawkna kan nei em? Nei tawh lo. Chabel chhuang pahin ka ti a, a chhan ka zawt nghal. Mama hi a khua sik thinin ka hria, a thaw hrawk hrawk zel a. Aw, Lalruat Mawia mai mai chu sawi tur alawm. I tawng ring thei lutuk, thenawm te tan a ninawm. Ninawm mai mai rawh se, i duat lutuk a, a sual zo vek tawh nih hi, ka ti a. Ka pi in min en tlawk tlawk ringawt. Ka nui a, a nui ve leh. Naktukah lo thawk ve ta che. Ngati, ka ti thla rawk a, ka thinrimna la kal tluang lutuk hi ka insum thei lo. Thil zu tur a awm a, mi pawh en lovin nui suk chungin a ti a. Ka hmui hnuai ka pet tan tan, ka meng rang nasa ngawt ang. La ruat mawi. Massage tih ang rengah ka la thawk ngai lo aw. Inseh ruh teuh chunga ka tih chuan, Thinrimna ni tlakpui loh tur kha aw, ka pin a lo ti. A tlakpui tawh, chap pur chungin ka ti a, an pahnihin min lo nuih. Nuihzathlak a awm lo. Nge maw ram danga hnathawk tura kal reng reng? Nge maw ram danga hnathawk tura kal reng reng khaw lo deuh tura min ngaih? A khaw lo an awm vang ringawtin keini min hmer ter kher zel a, ka lungawi lo. Tlaia ka dawr kal te kha an zak thei lo hlawm lutuk. An fanu te hlei hlei awm dan pawh hre chiang hawt lo khan mi ah buai suh Ruat an a ti thum dut a. Buai loh thei a nih loh hi. Midang bulah te i sawi reu reu ange. Sawi lo ve, ka pi bulah bak ka sawi ngai lo. Ka bulah pawh i sawi ngai lo, Ruat an a ti thum leh dut. Aw aw, ka pi leh i bulah bak ka sawi ngai lo, i lungawi tawh em? A lo bu nghauh nghauh. Thleng sil pahin plan ka siam neuh neuh a, zing khawvar hun a bo leh diak tur. Ruata chu leng daih. Ka pi mang thain hnathawhna tur bawk ka zawng leh a, a then hi chu experience kum thum tal nei an duh deuh kher zel a. Chutiangin experience neihna turin kan la thawk bawk si lo. Hei hi buaithlak em em na. Ham bai bai chungin ka kal den den a, pindan atanga ka chhuak chu Ruata'n eirawng a lo bawl mial mial. Inphih fai turin bathroom ah ka luhsan leh daih a, damdawi bawm ka en a, na chhawkna mum khat a awm lo. Ka pi sawi angin a khua sik a ni ngei ang. A thar ka lei hlim hawng hmasa ber tu chu Ruata a ni hrim hrim, ka nau duh tak hi chu a. Vawiinah hnathawh turin nei em? Ka nei tawh lo tih i hre ve reng lo mi? Ring leng lawngin ka ti a. Zingkar atang hi chuan in awki hi san thin lo teh u, ka pi in a lo ti vat. Ruata nih kha hmui ti sawi nia chungin ka ti a. A ti tau leh dawn e, Ruata'n a lo ti ve leh. A thaw hrawk. A beidawn hmel tak tak. Ka pi nen an inang lutuk mai. Ka thawhna hmeichhe thaw awm chi awm a, i duh takah ka ti mawle. Thleng chawi pahin Ruata chuan a ti a. Hnathawh tur maw duh e. A tir atang khan sawi ta che, i rualin mi ka kal dawn. Nui var var chungin a kut sel lai chu ka va pan a, min lo melh zauhin. An indaih tawh. Ka zawh lai che in that deuhin min chhang lo a nih kha, ka hrilh vek tawh. A kal nghal nul nul. Ka thinrim lutuk chu ka ding ngawi reng a, ka tawng chhuak a nih vaih chuan kan kan insual leh bung bung palh dawn tlat a ni. Ka pi in min lo ko ah ka harh zawk a, tum luau chungin chaw eina ka seng fel sawk sawk. Hmun ka phia zuah ring mang khengin thleng kan sil mai nih kha. Sangi! Enge? ka ti hlur a, ka mittui a tling piau mai. Tunah dar riat a nia, riat leh chanve ah lo chhuak la, dar kua ah chuan lo thlen ngei tum dawn nia. Ka pi chu Tetei te unau in an lo awmpui ang. Ka lo kal chuang lovang, i thusawi engmah ka awih dawn lo. I duh leh lo kal lo la. I duh leh lo kal lo la ni mai lawm, kei chu ka kal dawn. Ka pi, vawiin lo dam tha rawh aw, a ti a. Ka pi dam tha reng sia, hmel a mai mai chu min ti lai vek alawm. Sual hri hre lutuk. Thleng ka sil zo fel chiah tihah Tetei te unau an lo thleng nghal a, an ri chel chul nghal. Ka pi hoin an inkawm a, an tlei ve khawp. Kei rawh ka tawi ka tawi a, ka dinhmun a lai lutuk hi ka awm thiam lo. Lalruat mawi a vang vek. Kal lo ila hlawh ka chan dawn a. Kal ila lo ni lo ta se. Ruatan min tih der ni ta se. Mahse, Ruatan dawt min hrilh ngai bawk si lo. Mahse, ka lo ti tau thinrim kawi sawi kual vel nen a buaithlak e. Mama hun Ruatah thlen tum turin insiam rawh. Ka pin a lo ti charh charh. Ka kal dawn lo ka tih kha ka thu tum hmawk. Pute Ruatan lo kal ngei ngei rawh se, thinrim kual lovin a ti che. Laltete min bum lovang. Chu thu chu englai khan nge hrilh che, hrilhna hun che a awm lo, ka ti vin hrawk a. Min hlau ang pawhin a awm duh lo. Hei pawh Lalruat mawi a vang vek. Kawngah kan intawk alawm. Mitmeng fiah kek kawkin min ti leh, a hahthlak ngar ngar. Kal tawh rawh, ka pin a lo ti ve leh. Kal ta ila, chhunah eng in lo ei ang, kha daih kha sin. Pu Teruatan a ti fel vek tawh. E awi in tawng thei bawk sia, Lalruat mawi a kir ker hi a ti nuah nuah chungin ka tho va, ka insiam nghal mawp mawp. Ka rilru chu hlim veng veng tho. Pu Thanpuia te inah aw. Awle bai ule. A tlanin ka tlan hlawk hlawk a, a tir atangin tha deuhin lo awm hle hle ila tha tur hi nia. Pu Thanpuia te in ka thleng a, an lo phu suau suau tawh. Ka phone ah dar zat ka en a, dar kua leh minute 15 lo ni heu tawh. Thaw kawk kawk chunga ka inngaihtuah melh melh lai min lo ko va. Pu Thanpuia ngei mai chuan min lo hui, ka va phei a, a lo nui sang mai. Sangte, Ruata khan min hrilh a, mahse i lo tlai ta sia. Fiamthu ti tak deuh hian Pu Thanpuia chuan a ti a. Nia, inah ka buai leh deuh alawm le, tiin kan inkhuh mawi ve luam a. Ka rilru erawh chuan Ruata ka hau leh mawlh mawlh, sual hri hre lutuk. Pu Thanpuia chuan, A pawi reng reng lo. Ruata khan i lo tlai tur thu min hrilh alawm. Lalruat Mawia tak hi chu aw. Pu Thanpuia te chuan an in an lo sa tha a, ka awm laia an in ka hmuh thin ai kha chuan a lo phui sui leh tawh lutuk. An in hnuai ber tih fai tur hi lo nia. Mahse ka tlai avangin Rora ka chhut a ngai dawn. Sangte lungawi mai rawh aw. Ruata nen kan inbiak dan angin in hnuai tifai tur zing ai tel ngei mai a. Mahse lo tlai dawn ta sia tiin midang ka lo tir daih a. Inthiam lo takin Pu Thanpuia chuan a ti dap dap a. Keimah ka inthiam lo zawk. A pawi reng reng lo. Rora te chu kan chhu chhang tawh alawm. Nui var var chungin ka ti a. Rora chhutna chu an inbul lawk a ni tho va, lo chhu tlauh tlauh te pawn awm tawh. Nukimi ka hmuh chuan ka be nghal vat a. Pakhat pakhatah ka be kai chho zel a, a tawpah phei chuan kan ri chel chul tawh. Cement a lo thleng e, an tiri ka hriatna lam chu ka hawi phei a, Ruata ka hmu nghal. Cement bag a lo hnung puak ka hmu chu ka rilru min deng dawt a. Ka lainat lutuk chu ka mittui a tla zawih zawih. A rukin ka inhru ka inhru mai. Tlangval pumpa college kal thei lova nitin inhlawh tura chhuak leh. Kan inluah lah ni se fahrah te ni a. Bialnu pawh neih ngai loh chhan pawh kan fahrah lutuk vang hi ni ngei ang. Kan inluah inhnuai ber niin pindan pakhat chauh a awm a. Ka pi nen kan mu dun a, Ruata erawh thutthlengah mu mai thin. Kan inluah zim ve em avangin fridge leh TV hunna tur pawh kan nei lo. Mahse phone tal kan nei a, Ruata hian phone a nei miah lo, ka hre chhuak chiah. A va haihawt theih ngai tak. Lei sak ngei a ngai dawn a ni. A birthday a thleng tep tawhin ka hria, surprise gift ah phone lei sak ila a tha dawn lutuk. I tha maw? Ka hawi chhuak a, Ruata lo ni. Tha lo. Hmui ti pawrh zeuh chungin ka ti a, a nui sup. Lung ka lo chhut tel sak che nih hi, i zin daih a engmai hre lovang. Ka rawra chhutna bial siam tha chungin a ti a, ka hawi kual a lo ni tak tak. Engtin nge ka lo hriat loh theih aw? Vawiin chu zan thleng kan thawk dawn a, ka pi nen chaw puar deuhin lo ei ula in lo mu hma dawn nia, a ti a. Chhan tuma ka ang zuau chu. Ruat, vawiin chu i chau viau em? Ruata dar chu lo beng thek thek a, min lo enin. Ehe u Sangte, vawiin chu i lo kal ve reng alaw? Nui sang chungin a ti leh a. Nia mawle, nui tawi takin ka lo chhang. Chau lo e, enge i lo tih? Ruata chuan a ti nghut a, a kalsawn nghal. A hnungah Zuali chuan a zui ve vat bawk. Sangte, mo in nei tha dawn em mai aw? U Mami chuan zawi sapin min lo ti nghal. Mo maw? An inngaizawng em ni? Ka hauhin ka zawt a. Ngaizawng chuan ka hre lo. Mahse Zuali hian Ruata hi a duh tih hai theih loh. Ruata hian a peh hel mai mai zawk niin ka hria, U Mami chuan a ti leh. Sangte, Ruata pawh hian a duh ve thoin ka hria, U Mami chuan a ti leh a. Ruata leh Zuali te chungchang chu an sawi zawm nghal char char. Kei rawh ka hriat chu kan fa hre em a tin ni. Aw aw Ruata, a pawi a ni tiraw? Ruata harh hlau takin ka che mawlh mawlh a, a chau ngang aniang a thaw hrawk hrawk a. Na chhawkna mawm khat a awm lo leh bawk. Mama engtikah ngein zawh ang? Ka pi chuan aw khur bap bap hian a zawt a. Kumin chhung chuan kan zo ve thei tawh mai ang ka ti deuh. A van rei dawn ve. Kan thawk muang em alawm, chawl an thahnem thei lutuk a, Ruata chuan a ti a. Ka pi nen an inbiakna chu ngawi rengin ka lo ngaithla. Ruata chu ka thik lek lek dawn, ka pi nen an inbe tha lutuk a. Tetei leh a nau an lo thleng a, Ruata nen kan hnathawhna tur lam kan pan ve nghal. Ruata bulah chuan college kal turin ka ti a, ding chutin min en ren rawn a. Ka peih aw kawngka lo mai, a ti bung nghut. A kal leh nul nul chu ka um a. Aw, i tan a tha dawn alawm. Bialnu bakah nupui te nei ve duh dawn a, chutah ka ti chiah tihah lo inher thut. A mitmeng atangin a thinrim tih hriat theih seh chilh takin, Kha thu kha vawi khat mah sawi leh tawh sung che, a ti a. Ka hlau lutuk chu ka chhungril a khur hlawk hlawk a, ka lung a phu rang em em bawk. Ruata ka hlauh ber tum aniang. Khatianga thinrim hmel kha ka la hmu ngai lo. Nilengin ka rilru nuam thei lo. Ka chhungrilah hian ka khur dar dar reng mai a, ruata reng pawh a lo la inlar lo. Sawisual ka neih awm pawh ka hre si lo va, a u ka nih angin ka ngaihtuah a, a thatna tur ka duh vang chauh a sawi ka ni ve asin le. Sangte, ruata hi kum engzat nge nih ve tawh? Kumin hian kum 21 a tling dawn. Zuali aiin kum hnihin a u ni maw? An inthlauh lutuk loh chu. Sangte, Ruata hi sawipui ve rawh. Ka nu Thani hi chu aw, Ruata hi chu museum ah ka dah dawn, nupui neih ka phal lo. Fiamthu ti tak fe hian ka ti a, an lo nui bawk bawk. Ruata hi e, a inti senior lutuk hi a chang chuan ka haw thei nia aw, a ti leh a. A ngawi thei lutuk te hi huat awm zawk, a thenin an lo ti a, ka lo nui vak vak. Ni e, a chang chuan a ngawi thei lutuk te hi ka haw thin. A inti senior lutuk tih kha chu a intih senior em em pawh ka lo hre ve lo reng reng. Mahse ka nui a tlem chuan ka zia deuh. Ka chhungril khur pawh a zia tial tial a, a zia chho turah ngai ang. Mama hi a lo la haw dawn lo vem ni? Zan thlengin an thawk leh dawn aniang. A thawk nasa thei lutuk a, a chau chhe mai ang tih hlauhawm, ka pi chuan a ti dap dap a. Ka pi, Ruata hi college kal tir lei la. A duh lo, a hma pawhin ka hrilh tawh. 12 pass i khan kal turin ka ti a, min hnial tlat alawm. Hrilh tha leh la. Amah in tul a ti leh a kal mai ang, ka pi chuan a ti dam thlup a. Ka pi hi chuan Ruata thu hi a pawm thei bik tak tak. Vawiin a mi erawh ka hrilh duh tawh chuang lo. Ruata bak ka ṭan leh dawn chuang lo. Mut tawh hnuah pawh ka la mu meng kur a, ka pi erawh hnar tluk tluk tawh. Ka phone ka hmet eng reng a, dar zat ka en reng. Dar sawmpelh hnuah pawh lo la haw lo. Zan a rei telh telh a ka ngaih tha lo tawlh tawlh. Tukin zinga ka thusawi avanga a lo haw duh lo te nih ngat phei chuan hna an thaw leh thaw loh pawh ka hre si lo. Ka awm min hnawh ṭun a, ka mittui a luang ngiai ngiai. Chutah kawng ka inhawng ṭhem ṭhem ri ka hria a, kawng ka kalh ri nen. Ka lawm lutuk chu ka mittui a luang zawih zawih a, ka hmui hupin ka ka tap khur dar dar a. Ka inngaihtuah a, Ruata chunga ka chet dan leh ka thusawi te a mawi lovin ka sual thin tih pawh ka hria. Mahse a thatna tur chu ka duhin ka ngaihtuah ve tho. Ka insiam that ve te pawh a ngai a ni mahna. Zanah hian eng in thawh thin tia ka pi in a zawh chuan inchung kan phah pah zel alawm. Nui saih chungin Ruata chuan a ti a, ka pi pawh nui kur kur. Ceiling an siam pah zel a tih na ni phawt ang a. Kei chu thawh tur ka neih tawh lo vangin inah ka awm leh chawt tawh. Ruata nen kan inkar a zau leh tial tial a, chu pawh keimah vang. Mahse ama thiam loh pawh ni ve tho. Nge maw kha ti teh vak a thinrim. Thinrimna turin eng thu mah ka sawi lo, a rilru te lutuk mai. Lawkin a ni pui rauh hi. Zuali kan hmeh bel tih hre ve kur ang a, nia a rukin bialnu nei ang a. Chu nu pawh chuan a hria ang a, an inthiam lo nge ni dawn? A ni hrim hrim ang. A nih loh pawhin a ruk a duh nei hrim hrim ang. Zuali chu kei pawhin ka duhpui vak lem lo. Lo inngaizawng pawh ni se, Ruata hi pawt peng duhin ka ring. Hmeichhe fing lutuk hi chu ka ngaina lo. Pi, phone atanga hnathawh tur zawn ringawt chu ka thaw hrawk a. Ka kal chhuak mai dawn maw ni le? ka ti leh a. Ka pi pawh tih ngaihna min hriatpui lo ni awm fahranin, Nia maw le? thaw halh halh chungin a ti a. Kal chhuah mai hi finthlak zawkin ka hre tawh. Mahse naktuk atangin ka pi melh ralh chungin ka ti a. Naktuk a thleng har leh ang, nui kawr kawr chungin ka pin a lo ti. A thleng har awm lo em mai. Awki sang vah chungin ka lo ti let a, kan nui dun kur kur. Kan pahnih chauh pawhin kan hlim thei em. Mut hmunah chuan hnaruak group ka en leh mai mai a, pheikhawk dawra thawk tur an zawnna chu kar khat lai liam tawh mah se try ka tum ta a. WhatsApp number an dah ah chuan message ka va thawn pawp, min lo chhang rang kher mai. Ka lawm lutuk chu ka pi mutui lai kuah chungin, Pi, hnathawhna tur ka hmu tawh. Naktuk atangin ka thawk nghal dawn. Pheikhawk dawr a nia. Thla khatah sanghnih zanga ka hlawh dawn a, hralh dana zirin bonus te awm dawn. Pi, hnathawh tur ka nei tawh, ka ti sep sep a. Ka pi erawh rawm ṭuah ṭuah, ka khawngaih zawk. Pi, tui deuhin mu rawh aw. A bianga chuk zeuhin ka ti a, keipawh ṭawngṭai ṭha lehin ka mu ve leh ta a. Zing ka harh chu ka thawl hawk hian ka inhria, ka pi erawh la mu tui kuk kuk lutuk. Dim te in ka tho a, pindan atanga ka chhuah chuan Ruata ka ko nghal. Ruata, tho teh! Puana inkhuh chu ka va pawt hawng a. Meng mang hlei lovin, Enge? a lo ti tham chiang. Puan chuan khuh leh in, I maw Ruata, MC-ah pheikhawk dawr ka nghak dawn a. Mahse hmeichhe pakhat a awm ve, Vawiin atangin ka thawk dawn. Eng maw? A lo thu chhuak rang lutuk. A bula ka thut avangin ka lo melh ralh. Ka pi hi engtin nge awm ang? Ka hmui ka lo ti phawrh. Tetei te chu school an kal a, awmpuitu tur a nei lo. Ka insut faih. Cha tum ringawt suh, i duh dan danin awm rawh tih pahin a tho phut a, bathroom ah lut daih. A inti puitling tak tak a ni. A ngaihtuah thui thei bawk sia, lungawi lo deuh mah se tha leh mai ang. Hmai phih sawk sawkin eirawng ka bawl chen a. Ka lo khi leh vur vur thin a niang, Ruatan. Khiang rah tla ang mai khik vur vur zel a ti sup zel a. Tih parat nan kan nui ver ver zel bawk a. Chaw ei pawh phur awm sar sar. Ka pi pawh ka hrilh tawh a. That takin i thawk dawn nia, fimkhur pah hle bawk la. Awle pi ber, nui sai chungin ka ti a, Ruata ka en a, kun ngul chungin chaw lo ei mial mial thung. A lungawi lohna la kal tluang zel aniang. Ngati nge mawni ka thil tih tumna apiangah min lawmpui ngai lo reng reng. Phur tak hian min la sawipui ngai lo bawk. Singapore atanga ka haw hnu hian a awmdan a mak tawlh tawlh. A intipuitling tawh tak tak a ni. MC first floor ah ka thawhna tur Mama Su's Home tihah chuan lutin hnathawk thar tur ka nih thu te ka sawi a. Min lo chhawntu pawh hnathawk ve tho lawmi nia amah chauh a lo awm bawk. Lalnunsangi ka nia chawlh hmunah kan awm ka ti a kan inchibai. A nui sang ang reuh a, a ngainat awm hmel lutuk. A hnu rei vak lovah dawr neitu nu pawh lo thleng chawp chilh. Ngati nge mawni kar khat hnuah pawh tumah min rawn be lo. Beidawn tawh hnuai rawn lang hlauh a ka lawm lutuk a nia aw, ka lawm tak tak a ni. Ka lawm lutuk hi sawi ngaihna ka hre lo zawk, Pi Manei chuan a ti a. Ka sawi sual nu Manei tih zawk tur. Kei pawh hnathawh tur ka duh lai a nia. Keimah zawk hi ka lawm lutuk ka ti ve luam a. Tawng hmang thiam loh hi chu hetiangah tak hian ka buaina a ni zel. Mahse kei pawh ka lawm ve em em tak tak a ni. Hlawh pawh hi a tlem i ti mai thei. Kan luahna la rei loh bakah dawr hi ka la hawng ngai lo va, a vawi khatna a nia. Mahse hlawh pawh chang a sang chho zel dawn a nia aw. Kan tangrual anga hmasawn zel kan tum dawn nia a ni em? Teh reng mai, Lawmi nen kan lo ti a. A nuam dawn riauin ka hria a ni. Kei pawh dawra hnathawh hi ka vawi khatna tur pheikhawk a la ni zui. Ka thawhna chu nuam ka ti tawlh tawlh. Lawmi lah a tawng duhin a nui heuh heuh peih reng a, kei aiin kum hnihin a naupang zawkna chungin min rualpui biak hmiah hmiah. Kei pawhin nau ang taka ka en bakah ka thian tha ber angin ka en a. Singapore atanga ka haw hnua thinlung taka thian ka kawm leh Lawmi hi ka thian kawm hmasak ber a ni. Ka pi leh Ruata ti loh. Ka pi leh Ruata hi chu ka tan engkim an ni miau. Ka pi chu Tetei te school ban hma chu inah lo awm ve tawp zel a. Kan inchung lawkah ka pi rual awm vel a awm ve tho a, chutah chuan a leng pah thin bawk a, a chang chuan ka khawngaih thin. Mahse chhungkaw dinhmun hian a zir lo ve em bawk si a. Tetei leh nau chu school ban vel an lo va kal thin a, chu chuan min ti lungngai lutuk lo. Kei ka bang tlai ang reng thei si a, bang tlai tihah dar ngah kan bang thin a, a chang chuan dar ruk thlen dawn te kan nei. Hunpui a hnaih tawh vang hian kan am ve deuh hlek bawk nen. Chutih nak a laiin MC changa chawlh hmun a haw turin traffic neuh neuh te nen in ka thlen chuan a lo ni thuai tawh zel. Ruata hian min kam khat chak zek zek tih ka hria. Engmah la sawi lo na chu engtik hunah emaw chuan min la kam khat leh dawn alawm. Chu chu ka hriat kur avangin keimah ka lo intawng khalh zel, phakar min ti thei ngawt ang. Pheikhawk pum Converse, sneaker kan tih ang te brand hrang hrang bakah Sunday pheikhawk te, high heels te leh flat te, block te thlengin a awm. Tlemin kan dawr a zim deuh va, bungrua kan ngah ve bawk nen kan chep ve ang reng lutuk. Lawmi nen chauh kan nghak thin a, Numa nei chu inrinnia lo kal ve thin. Ruat, smart chu min la dawr ve rawh aw. Nui var var chunga ka tih chuan min en lovin a rum nghut. Leina tur a awm lo. Pawisa te chu i ngah em kha maw? tiin ka fiam zeuh va. Nia, ngeng ngulin min lo chhang. Ka biak zel chuan kan inti thinrim leh dawna ka hriat avangin ka pi zawk ka ti tih pui ta daih. Laruatmawia hi chu e, a beidawn thlak thei em mai. Hlauh te pawh i hlau lo va mi? Enge hlauh tur awm a? Inring tawk takin ka zawt let a. Beidawn hmel takin a thaw hrawk a min en tlawk tlawk. Saw, taxi i tlai ang kal vat rawh. Min pawt pahin Ruata chuan a ti a, taxi ah min khungin fimkhur ang che a ti a. Awle, kut vai chungin ka ti ve. A duhnaah chuan a fel thei mawle ka nau bik bik hi. Dawr ka thleng a ka thaw huai mai. Inrinni nia bazar an tam turah ngai phawt ila. Mahse MC hi chu tlemin a CK deuh a, thil lei tura kal ai chuan tei vel mai mai a chak awm tlat thin. Mahse kan van nei a, nitin panga ai tlem lo hi chu kan hralh ve zel. Kan hralh tam ber chu sneaker ho hi. Tunlai tleirawl ho hian an duh tlat. Dawr thar kan nih vang te pawh ni mahna le, mahse thawktute hi kan fel em a, hralh thei tur pawh kan ni. Aw u Mam enge ni ta? Sangte i buai lai a ni em? Buai lo ve, buai loh lai tak, nui tawi takin ka lo ti a. Tete school su tur hi min hawn sak dawn emaw ni le ka ti deuh. Awle ka lo hawn ang, a va ti che rang thei ve. I lo haw hun ei hau hrep dawn nia a lo ti lang lang a. Min hlau teuh lo mai, a pute ruat a i hauh tir dawn nia ka ti a kan nui dun hak hak. An pute ruat a chian hlau a, U Mami chuan ti nuah nuahin ka lo nui vak vak. Ka pi min hauhna ka hre chhuak zawk a, ka hmui ka hup rang lutuk. Nuih vak vak pawh hi a lo mawi ber lo. An pute ruat a chen hlau a, phakar unau lutuk, ka duat teh reng nen. School su kan kawl lo vangin Lawmi bulah lei tura ka chhuah lawk tur thu ka hrilh a. Numa nei lo thleng tep tawh ang nghak phawt la. Ni tak e, ka mangnghilh palh alawm le. Nui sun sun chungin ka ti a, ka zak lutuk chu ka sa chhuak vekin ka hria, a che thin theih ngei mai. Rei lo te ah numa nei pawh lo thleng a. Kan lo dam em? Nui sang chungin a lo ti a, ka zahna zawng zawng a bo vek. Nu zangkhai vah hi chu ni ve lawm, a hmel hmu nuam thei si. Cake min lo ken a, darkar chuang fe kan ti tih hnuah min hawsan ta a. Kei pawh Tetei school shoe lei turin ka chhuak zui a, van neih thlak deuhin MC kawtah a lo awm. Cheng zaliin min pe rawh. Ka kut ka lek kang vu a, ngaihna hre lo zetin ka kut leh ka mite entawn sep. A inbual zo hlim. Bathroom atangin a lo chhuak a, hetiang hian ka lo ti nghal a nia. Towel var a nghawng a awrhin a hmawr ve ve a chilh a, a lu la huh deuh chhap bawk. Thla hnih kal ta ka leisak, boxer pawl duk a ha a, hman kuma ka leisak chapal dum a bun bawk. Ka en zo chu. I mak zo zai hi ka ti, inngaihtuah ve ta che. Tuna i inbel hi ka leisakna che rei tawh lutuk. Kawk kual zut zut a ka ti chu ka kut a lo man. A tawk aw, towel hi min leisak a ni lo. Mahni lawka ka lei a nih hi. Engvangin nge ka hriat loin pawisa te i hman? I lei dawnin min hrilh tur che alawm. I ninawm reuh mang e, ka pawisa hman tur engvang ngawtin nge ka hrilh ang che? Ka kut a thing thla chawrh. A dik ve tho bawk sia. Ka duh dan danin pawisa ka hmang ang ti thla rawkin pindan a lut a. La ruat mawi ka ninawm lo aw tih pahin ka um zui. Chhuak rawh ka inthlak dawn tih pahin a boxer ha ka pawt thla. A buaithlak thin. Mahse engtin mah ka awm lo. A kekawr teh chuan a phone lian ve reuh lutuk. A kekawr te hak pawh ka leisakna rei tawh lutuk. I duh leh inthlak rawh. Cheng zali min pek hma chu ka chhuak dawn lo. A boxer pawt chho lehin t-shirt dum leh track pant dum a tluan a inthawlh sawk sawk. Inkuangkuah a pindan kawngkhar nghengin ka lo thlir reng, a lai miah lo mawle. I bulah nula ka awm ve reng a, i lai lo reng reng. Nula a, a nui hak. JCB ka ni em ni? a ti leh sup, a va han ngei awm chiang tak. A nih hmeichhia ka awm ve reng a. Hmeichhia anga ka en chei reng em ni? Ka beidawng a ni tho mai. Mahni u te hmeichhia anga en thu awm suh. Ka ner nang a. Pawisa ka nei lo ka pi dil mai rawh ti hlakin min nam sawn dawr a chhuak nghal zat. Tete school su ka leina man ka dil che lawm. A hnung a zui nghalin ka ti a. A va mak bawrh bawrh thin tak pathum lai a ti che tawh. Ka pi bula thu thla pahin a ti a, Kha maw, hau ngei ngei ang che. Hau a ngai lo, a lo ti khauh. Kha maw vawi hnihna. Ka pi te nen an inchan tawn hlawm lutuk a, ti vak ngaihna ka hre hlawm lo. Ruata chuan ka pi hmet vel a, an bulah ngawi rengin ka lo thu. An pi tu in eng emaw nin sawi ve nasa mai, politics chungchang te, hmanlai chanchin te an sawi kual leh zut zut. Ka pi nen in lam panin kan kal charh charh a, U Mamin min lo um pha. Sangte, in bul lawk ka pu hruai te in hnuai kha ruak em? Aw ruak eng a ti teh thut nge? Ka pi kai chungin muangchangin kan kal a. Tuna kan luahna hi chhuahsan kan duh a, a ti zawi sep. An buaina ngai bawk an buai leh ta niang maw? Ka lo biak chhin tur thu hrilhin a peng hrang ta a. U Mami te chu aw, kan bul hnaiah lo awm zawk sela tha phian zawk ang. Ka pi leh Tetei te pawn inlen pawh zung zung thei anga a tha zawk ang. Ka pi nen inthlengin thutthlengah ka thut tir a. Sunday school bana inthlen hi chuan thingpui ina hun chu ni deuh mai. Ka u Sangtei hi chu fel thei nia aw, thingpui min lo lum sak thlap a, nupui atana tlak tur chi. La remruat i tawng thei e a, a nui huah huah. Ka pi, inhmuh loh kar a va rei ve. Remruata chuan ka pi bula ti zat. He pa nun that dan hi chu. Ruata pawh tui in khawlh khawlhin. Chawhnu fellowship chu va peih awm ta loh ve, a ti bul bul. Peih awm tawh lo tak a ni. Kar tluanin rim takin hna kan thawk a, chawlhniah pawh nilengin kan mu thei lo. Chhuahna tur a awm ve thei reng. Thutthleng a mu pahin Siama chuan a ti a. Ka pi in, Aw, in mu thlu duai duai tho alawm, kha kha tawk viau a ni. Mu thlu tur tal pawh a biak in pan hram hram te hi tha. Khawi maw kara mut thluk ai chuan a ti dap dap. Remruata nui vak vak a, Siama pawh nui ru kur kur, Ruata pawh khi ve sak sak. Kei pawh ka bang bik chuang lo. Thingpui siam pahin ka lo nui var var. Ka pi in a sawi chhan kha kan hre fur hlawm a. U Sangte, mi rawn melh zuk zuk suh. Siama'n a lo ti vat, kan nui vak vak. Siama, ka pin a sawi chhan lo che, Ruata'n a lo ti ve a. Sawi chhan loh a, nang ve kha, ka sawi lo mai ang, Siama chuan tiin Ruata a khi sak. Thingpui leh biscuit dawhkanah ka va dah sak a. Sangte, inthlak ve phawt rawh che, Remruata chuan lo ban nghalin a ti a. Ka la peih lo a. Ka pi bula thu pahin ka ti a, a lo nui huah huah. Ka pi, nakinah Sangte hi ka la rawn dil dawn che nia aw, lo inring rawh. Remruata chuan min siai zeuh pahin a ti a. La Remruat, thingpui kha in mai mai rawh, ka lo ti hlur. Sangte a u miah lo che nia. Siama chuan biscuit keih thlak hlawk pahin a ti a. La Remruata tenawmzia chu maw Ruata? Inkhawm laiin sahdah hmuam a ṭhing e! Siama chuan tiin a nui zui huah huah. Ka thingpui in lai ka hak ṭep. I ti duh e a, sahdah chu sawi loh. A inchi lam pawh pai duh ang mawle. Ruata chuan khi deuh var var chungin a ti a. Remruata lah in, Ruata ve maiin chutia min tih a heh ber i nih kha a lo ti let ve khauh. An pathumin an inmawhchhiat kual chu ni ta ber, ka lo nuih ka lo nuih a. An duh hunah hian min u a, an duh hunah min u lo leh a. He mite hi chu a. Mahse, he mite thian thum hi chu ka ngaina a ni. Nunu, Hruaia chu inah awm tawh em? La awm lo ang, fellowship ban a la hun lo va lawm. A awm hunah va be thuai rawh aw, ka pi chuan a ti a, U Mami te chu a ngaihtuah ve lutuk. Chu ei hma deuhin Pu Hruaia te inah ka va kal a, U Mami ten luan duh thu ka hrilh chuan van neih thlak deuhin an lo phal hlauh. Singapore lamah kal lei tum em? tiin Pu Hruaia chuan min lo zawt a. He thil hi chu zawhna tul lo ber a ni. Kal tawh lovang, a nih kan lawm lutuk aw, U Mami ka han hrilh nghal ange tiin ka chhuak nghal daih. Awm reina chi pawh ni lo. Ruatan chaw ei a lo siam malh malh a, lo ei ve nghal mai rawh. Mi pawh en loin a lo ti nghal a, a hriatna hi tha nia. Chaw ei khamah U Mami ka hrilh nghal a, Pu Hruaia chu lo biak tur thu min hrilhin kan inbiakna kan ti tawp a. Ruata pawh zan in chu a inkhawm peih ngang lo a nia nge. A thu hle hle emaw tih laiin a lo hnar bawrh bawrh. Mut that tirin lukham leh puan lain ka sin tir a, khua vawh tan ve tawh vangin puan pakhat ka sin belh tir leh. Kawrlum hak tur pakhat chauh kan neih lai kha. Kei chuan vawt ka hre lo, nangmah khan ha rawh tih pahin kawrlum chuan min lo vawm a. Milerh chuan khaw vawt an hre ngai lo tih pah a ka vawm let khan keite chu ka ler alawm. Nui sup a tiin min lo vawm leh a. I lo vawm let leh nih chuan tukverh ah ka pai ni mai a lo ti vat. Ka ngaihtuah em avanga ha zawk tur a ti a vawm let ka tum pawh ka thulh phah. Khang hun kha kan lo va han ri thei ngawih ngawih tak. Kawrlum pakhat chauh han neih mai kha. Thlasika pawh tuilumin a inbual ngai lo. Kei leh ka pi in tuiluma kan inbual theih chuan a lawm em em. Mahse tun erawh kawrlum pawh hak sen loh kan nei ve ta ruih a. Thlasika pawh ni se Ruata pawh tuilumin a inbual ve zak zak thei tawh. Ruata chu ka en a, a mutui thlawrh thlawrh lutuk. Puansin that tir sauh sauhin pindan lam ka pan a, ka pi pawh lo mutui nasa tawh lutuk. Sangte, khawngaih takin thil pakhat min lo tihsak. Enge a? A meng bial nasa mai bawk sia. Sangte, rei lo te kan leng chhuak lawk ang a. Tu nen? Bo deuhin ka lo zawt. Ka thianpa nen. Zawi sepa tih chuan ka hrethiam chiah. Ka lo kir leh vat ang. Nangmah chauh a kalsan che chu ka hreh lutuk, mahse. Ka rawh ka rawh a ho lutuk. Keimah chauh pawhin ka lo nghak thei alawm, ka lo ti thuai a. A lawm lutuk chu min kuah chung chung a. A hnu rei vak loah Lawmi chu a thianpain a lo hruai a, an kal ta daih. Keimah chauh chuan ka nghak a, thawh ṭan ni nih vang te pawh ni mahna, rin aina reh deuh riau. Hla ka ngaithla mai mai a, Singapore-a ka ṭhian ṭhenkhat te nen kan inbe pah bawk. Dawr hi ngaihsak ta che. Chu aw chuan min ti phu nasa lutuk a, ka phone ken lai ka thlauh ṭep nghe nghe. Ka tho thuai a, ka ti palh lutuk lo leng rawh, nui sang chungin ka ti a. A thianpa ni awm tak chu rawn lang hlawlin a lo kuah a. A hnute teh em mai, hmun dangah en zawk mai ang, a rawn ti. Chu pa chuan min en thla dun dun a, ka hnungah ka tawlh hret a. I ti dik chiah tiraw kal teh ang. Min rawn en a, khi sak chungin a ti a. An kal nghal nal nal. Ka va han ngei mai mai tak. An hmel kha a chal ve deuh tawh bawk a, tlangval senior an nih loh vek pawhin nupui leh fan nei ngei ngei tawh ang. Mahse khatianga min lo tih. An en duh lo a nih chuan en loh ve mai awm, ka va haw dun tak. Chaw kha ei ta che. Pi, ka hnute hi te viau em ni? Ka hnute khawih pa ka ti chu ka pi in fianin ka lu ah min lo khawng. Hnute len leh leh te tah buai lovin chaw kha ei vat la, U Mami te va pui ve rawh, ka pi in a ti muang ban charh. Awle, phur lo zetin ka ti sep. U Mami te pui turin Ruata lo kal fel diam tawh a, kei rawh chaw ei kham veleh kal turin Ruatan min ti a. Thleng ka sil laiin Tetei leh a nau hruaiin Ruata lo kal. Sangi, hmanhmawhna rilru te pu rawh, tiin a chhuak zui nghal. Mahni lo mah a hnual ve duh nak a laiin, Ate, Emmanuel lo kai vat lo ti. Bawihtuai, ka kal vat dawn alawm, piai zeuhin ka ti a. Helene hi chu a u Tetei aiin ka ngaina zawk daih. A tawng fiah har em em mai lehnghal. Lawmi chuan an nimin hun hman dan min hrilh dap dap a, tlemin ka thik deuh. A sawi dana duat em em mai leh nghal. Kei ve, nute te titu ka tawng zawk a nia, ka lungawi lo lek lek, lungawi lo tak ka ni. Vawiinah lo kal leh nih vaih chuan e, a nasa tawh lo ngawt ang. Nute lian ai chuan thinlung lian nei a tha zawk daih. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.